Part-24 top lama khan chennan chuan a hriat na te nei le to ni khami hnu khan 7 color magic fox po kha zong mu mengkari romol pek po or tir thlapa ngati nge ka ngai a that lo thut le ti zui wang wangin baguat ne na let watan ngai thu chu hril heti la hian kho chung lam po ral muang ri hle ma se ral muang rei lo olimen le ho te ba ka apatia te chu lo lang trewin sipai ho chuan in te chon ron hal sak ta mi amai heti angan ron chet na chan po hun rei tak chian pek lo mai ba ka olimen thin rim khan a che theyang bera thu chu han thlen wang ani ani pon pu de ni chu lo soi sa hrepa afanu jirisi chon mengkar ju tlan chewat turin lo ti ani chon na po lo dam vek to olimen la chuan khoya mai tlan chedon haulo tibung hutin zuirwal karlova han phak vatin lausu aron tisuk lelama chennan pon baguat ne na mengkar chuan a hriat na te lo nei le le ta se mel ma enan line en arin le rin lo alo zot bagula chuan ka shabik nang dragon no te ve mai kani alo ti sam et chenna nari nang chen mengkar pon a hriat na lo nei let veka olimen chuan a hlau tak her mai ngai dam po dil mol mol ma seron re kang ve makin mitenom pa ti le apan ro mu ang anga kho pop pop chuarwal amit kha chuan chenna ne nan hun man dun to zong zong pon lo lang zut zuta chung te hlei hlei chuan a thin rim na bel cha kher mai adu tok meu chuan olimen po thi chiang to hle chuta chennan po zu lo tur thu soina ron aw chuak le waka chutiangan lo om dun tamai chuwa ma le ma point hongoi ngoi to ma se sipai hovin mi puitian man khom na lampang chuwa pan ve ngal zat an ni pon mi pui ho chu za ngai na tel lowa da that vek an lo tum ve me ka chet an la don chia tia sot tam tak hian lama ron sur sup supin chumi te chu kar lova an thi fai ngal vek an ho to pa po mengkar chuan aron da thangal mak mai chennan te malam pan zel pon kho chung lo kang hluah chural khada tangin an mo magical fox po tlan bo daya zui tumna nei lem lo a chan chu kho chung le le wat chuan aril rual wa zok wang ani a hnuah kho chung an lut chamun tina ruang hi tam tak an lo let treu a tam zok chu sipai ho ruang ani chennan chuan eng thil nge thleng ti a hre hau lo pudeni jirisi le mengkar te chu aw waka chon tu reng anom mi alo mun dang vela en ko le chu olimen ambangalo in thiat va po mu bagu te chuan mengkari thilti ani thei mai lo mo aron ti sap chuta putar pakhat alowin saseng ve man lo hiaron lang hlol chennan chuan a that le that lo han zot vatin midang zong zong chu khoya nge nom bo vek ti po zot chu pa chuan tlang chi puk pakhatan tlan chiat thu le an kalve wat ngai thu chu lo hril chennan pon thil thlen dan le thlen saneng kim alo zot le wat a chan chu kan soi ta kangin olimen wanga thil thleng vek ani chennan te pon malam hian pan zel an khuang tak taka lo ngai man to khonuam le hlim thei tak ni thir khatu na chuan tra na le meiwap chuan atuam chuak veka chu chuan ngai tuana po kal thui tir tak zet ama point thiam lo rum thei angai tuana hrian yom takin kan pu chuan in thiam lo tura ron ti ba ka midang te om na lama chuan arwala kal ve turin ron ti le ma se chennan chuan damdoi bur khat hilo pe ve watin hliam tuar ho chuan the ang angalo en kol turin adu achungan lo thatna zongzonga chuan lom thu po hril sapa in heratum chu kalna tur alo zot ve wat chennan chuan thlamuang takanun an pan le nge theinan chiaron cham maka malam chu pan zui ngal heti lai hian keli telama thlatam tak chennan a bo wang to wangin mi te chuan a chanchin chu chezong in an lo chua me ka du hau kha hlau wang ni tura an ngai bokani auli le pon
kha du hau khan chen nan ko chua atum ru hle a alo lang lo ni chuan ati man trok tia chen na na ron lang thut beng cheng lo turin ron ti ngal zata kanin pukhat ta hle maya aron ti suk puk pakhata pu denia le mi then khat pon lo bi ru ve me ka an chunga thil thleng chuan atingui tlang hlom hle namin lo chuak le thei poni sen lo zui lo reng an ring mol lo chu wangin a then chuan an khua chu pem san mai pon du rum to chu takara sipai ho chuan an biruk na mun an lo la jong chuak zui an chan a che to bok nen thi chil mai pon hre to hau lo an lo in ring thapa ma se chu ho chuan ti naran tum lo ti hriat takin pu denia hna an ta na min thok sak olimen ho chuan mang vek to thu te le tran pui ngai mi pani an lo tran pui te chuan kingdom khwal than ni thu chun ron hril chung an thil thatia wangin an hruai tu pa deuh ber pu denia chuan kingdom a din mun sang tak olimen ti ai po din mun sang jok chel turin an lo ruat ani hei hi chen na malak na ni pon alang ani po keli nen an lo ti ve mol mola khatianga thatam tak a bolai khan du hau chuan an chung ko phubala turin chen nan churon panani adu anga loin nan mai lo wangin ko chua nge po tum ru hle chen nan ko chua nan sek rang pakwa le chung ko enge mazat alo nuai bo maka chu po ni som chung le ka thil thlengani keli pon ti hian kan cultivation khovela sek pakwa lai chu ni som chung lekin a boral ta der chuani aron ti chen nan ve thung chuan chu ka thiam lo vek ti na mi kha du chung ko ho khan sek dang le chung ko dang ho noi bo ma se min ho tu ve kan ni alo noi bo to sek ho nen in kung kai na po kan nei lo alo ti mak ma se keli chuan ni lo chen nan a tot le noi bo tum te nen in kung kai na chuin nei an ni chu long u te khan ni aron ti long u te chen na mun pui po lo lang ve ngal an ni chuan du hau te la kalowin dan nan barrier an lo siam maka an chan a thamol lo long ui pa long ji feng pon ka fapa khing long khaladam se so pa so chak lo khobang male ati zui wanga long u cho pan le chat ani la chuan che chua zai reng a re lo awangin thil lo zir to te chu nge tangkai na han zot sap long u chuan kapa thiam chu ka nei ve nuala lom ma se thil tam tak hi kan hu chon me ka ni amba ka du hau hi ke ne thei chi ani lo alo ti sam et apa pon the thiam takin ala dam thu le apu pon ala dam pui thu in alo nem wata lungai lo turin alo ti longu pon ani kha lo lan ngei ka ring ka ta ni alo ti ve le sap apa chuan engang mi nge ni alo zot ve wat longu chuan chen nan mi thla deuh wangin akal san dona chen nanan min mamoni phat chuan min hril amel sang tam tak ron kal ngai po ni se ka ron kal nge yang tia ron hril lai te kha hre chuak ruma ma se mamo thu hril na hun aom to si lo apa hne na chen nan chu milak tlak lo takani ati le ringot chen nan lo chang ve reng tu du hau pan ngak zo ta bik lo longu te barrier ti chemak to turin anaw te chu thua pe an ni pon heaven destroying hand an ron mang rual thapa barrier chun ron be ji feng pon alo thuam chak le zual so longu pon alo pui ma sen dang ne chuang hau lo hliam na tak an tor ve ba ka heaven destroying hand pakhat chuan aron panding chata ma se heaven destroying hand tho ambon zet mai hian aron beng puak pop fei hilo dok chuak le zokin dragon pakhat aron thil tlang zoka adang te pathum po arwalin a thil tlang zok chuta du hau lama apet pheile saka ani pon alo dang ve ngal fei chu lo khak let ve maka chennan chuan alo man ta chat mai du hau pon a topa chuan ilo lang ve ngam ta hram ani mo alo ti suk ji feng ve thung chuan arwalin dragon paliron da thamo ani khichen nan chu ni mo alo ti longu phei chuan
ilolan hun kalo ngak ve reng thina sin alo tiril rusap du hawe ro chuan a huna tak ilo langani midoi zepang mai ai tombo reng kalo ring man to sin le alo ti ve le thung chennan poron tum thlasakin nangni du chung ko hoda thanna hun rem chang hiang tin nge ka mai phalte lulang le alo ti khum mak du hau zalo zetaron nui le huain minda thatna le ngei manang han soite inunga dragon stable lo zet khami alo ti let bagu polo duai big lo iron tes chin duami alo ti let ve sak longwe ro chuan du hau te chu bei ho alo rot ma se chennan chuan alo rem ti hau lo keima chau po hi ka to ka ni alo ti then ji fengan du hau chuan generation zinga chakber ani thu le ngai nep lo turin lo ti vele ma se lung ngai lo turin lo ti le maka anni chu tol nung tura ti le makin keima nge in du chung ka ui chau ho hi ka ching fel le don ani aron ti sak du hau ve thung chuan i chana chiat te reng nen nangma chawamin bei itum ve lamo i huai sen nge i mol zok le khothlang lam panga trust tam tak ida that nual to wanginin la ve deuh ti na ni mo aron ti zuwa chennan pon nangda thaturin keima chau hi ka to ka ni alo ti ve sang mai du hau bok chuan ke ang young generation chak ber te in elna tur arina ka buat sai me ka voinai thi lo nan lo tong trai mol ro chuti lo chu arina ka buat sia chuani telve theilo palhlawange ti le abet scanneron vom chuarwal aron nek ngal chu lo dang ve popa an force pon adun ngal he chennan chuan atha khatiang kum leka chu martial chan ve i thiam thei chuilom puyom ve thowe aron ti du hau ve thung churon nui hukin chu martial chan ve a chu martial pumpui ringot po ve tam tak kapal tlang to alo ti le zek chennan pon awa chong thei zo takeo ti paina lo dang ve zunga kha du hong le du huang te nen danglam nai nei lo ti paina beilet ve tran lo bum pain du hau pon kha milak tlak lo te pani nen khan min te khin hau su ti le ron nai churwal chennan pon lo dang ve le chata ka soi om ziai man lo tlat ti pa lo nek popin chung ko lak tlak lo zet ma nia martial arts foundation nei lo in ni ka ti na ni ti le vai le thuai arwal avai na bok nen du hau lo in dang the ma se le chuan adol zo ta hau lo an din na zon chu kar lova achim veka longu te panan lo ngai ven ve vat chennan tero in vai chun zom zelin an du hau bok chuan keile ka chung ko hi min ngai ne velamati paina charge pop asoi tur pola soi zo lo nangni chen chung ko hau chau hi martial art foundation ne anga inin ngayami kumsom ni ka tlinin zuan kong volume 2 ka master dai to ka cultivation pet tur po ka thlan fel to mai ba ka method le technique ka duang chuak teu bokani nang le ipa ve khan ni tin kum tin chu in khel ngat thina ni lomi chu ti chung pon ka thlen chin in na thleng thei chuang lo aron ti le zuwa to chennan ve thung chuan ani chuan kong aya chak technique powerful lutuk iduang chuak ti na ni mo alo ti du leka ngatan ma lo ti sak hau lo du hau pon anbe ron tuai pheizal zalin chen ho aya du chung ko ho kan chung nun jok zia ka mu tir khopang che ti le 7 heavenly blade anti churon mang tarup mai chuan chennan po mak ati tir ve det ani pon 7 demon blade aron mang ve saka 7 blade ve te chunin ma chon taran mai he du hau hello duai big hau lo ni mel chenna nang chena ma pet tur alo duang chuak ve thei tlat chuta in chung ko skill 7 demon blade kharo pui thua zong aro pui te meu mai ma se chak lo na nei tlat mystic art reverse kher angai ba ka nun na der thonga da alangai zui chu ke ni do chung ko ho hian kum sang khat kalta khan kan local pel dai to ma se interesting chu ka ti ve tho mai he martial arts ko vela ke ka pen tira tang khan ka in sorbing na sa thei hle a thei top ka chua hnuah
he 7 demon hian nun na drain ti kapu chua ka ni aron ti chen nan pon ti chuan ke pon chu technique chu ka modify veka tuna chuan thata ka ni ti paila vai pop du hau ve thung chuan adik lo ti palo violet ve popin nangin 7 demon blade in a line ke ro chuan 7 heavenly blade ka nei thung alo ti ve le tlat ma se chen nan chuan 7 heavenly blade a zia chu ke min dang turin heaven dan in zoma ngai ti na ni lomi alo ti sak mak du hau pon alo nor son dora a tong le zua chu chen nan chuan a vai pop ma se la tong tho nexa chuan ka suan mangin in chuan na ber ka kat dar vek don ani ron ti ve vakin anin charge le thuai mai chen nan chuan i thei phot chuan han tum chin ta che alo ti cher du hau pon i duang chuan nimol ro se ron ti ve sukin i thi huna chuan chen chung ko ho technique a to don hau lo ti pai no ra ti chuak vaka kan chung ko technique chau a to don ani ti le vakin aron vai pop chen nan pon a magic seal khan lo dang ve chat a second blade mangin du hau pon aron nor le saka chu ero chen nan chuan alo dang ne ta hau lo du hau la chuan lowin dan rigo ta mi thiam aron ti khum ve zat chen nan po zam big lo kha te chu bul tran nang chawlani ron ti ve sakin al blade ala chuak ve tran chuta an chakna som khom ve vein anin vaile ta thuai mai tun tum po chen nan chuan adang ne le tlat lo hlataka aleng phei dora longu ten an lo mu chuan an lo hlau thon pui hle apa phei chuan du hau chuan voi thum chau a blade ala man thu le he tiang zelani chuan a 7 blade a man ma hawa chen nan atlom tur thuar on soi ve vat chu wangin longun ron pui tum ma se chen nan chuan alo rem ti le chuang hau lo ka te thei lo ni chuan kan chung ka zawm na hi ka hum him thei do na mi ron ti ve sakin ading chuak le vata ron chele ta che ati ta cher mai du hau ron nui ve hokin ka strike lo dan rigot po har sai ti te reng nen ti pai na ron pan kan soita kang in du hau hi lo ne big hau lo ate te tangin an ancestor te chuan an chung ko tan le an thla lo la zel tur te tan thei top chua turin an lo zir tir tlata ani po mi genius lutuk ani ve shim bok nen kum som ve lek ani line tu na 7 sword technique chu basic alo duang chuak dai to ni chu chuan an ancestor te po ti lom tak zet ama chuan base na pon nei sang hle ti chuan chen na nen an lowin tong ani chuan da thamak tur pon an fui le zual sawani chuta ron nui chuak vakin lightning hian aron hual veka kum tam tak kan chung ko chungai pain thu thlung lo nem ke to chu veina tangin thia ani to don ani aron ti a fourth blade a bonjet po chen na na lama a tir thlave ngal zata a pui rem hle chen na ne ro chuan lo en deuh wangin ivalom ma deuh ve ti paina demon form aron mang ve saka du hau sot bonjet chuan dar ta vek mai ani po thong ve hle ma se chen na na demon form a mystic art reverse chuan anun na ti toy po ring hle chu wangin laka chuan en te vak ani po ring lo chen nan pon a mystic art a hriat chen lo sia aron soi khum le phota chu du hau chuan alo hel tak zet a te tanga zirna sat thu le ama skill tur po duan chuan dan aron soi le vata ma se chen nan chuan lo nui khum nekin du chung ko hola hi a claimin modify the awangin aduang chuak tuanga inin nga yamo he demon art le kan chung ko technique duang chuak tu hi miro puilu tukani nangni du da na lo modify tur po ni heklo ti pain aura chak tak ati chuak ve paka eng tika ma 7 demon blade om zadik tak i shelo topang in tan chuan ril ma fet to da lemo ma ni demon ne ati in nga mai ba ka wai sen taka malam pan zel ko nga tele thi na po wai sen taka ma chon ko nga 7 demon blade om zadik tak chuin ngatani ma se chung chui hretlat lo aron ti sak mai du hau ve thung chuan eng tin nge fe do da chu kong dik zok niai rin thei alo ti ve thung
chen nan chuan martial arts killing skill chi khatani ta chuan thi hlau lo te chau an lam kho chuak thin khovel hian dik lo ni chuan ka ne vekang heaven affair lo ni pon ka destiny ka thlak dang lam mak bokang aron ti saka heaven a defy zia le affair chu tu main an thunun lo zia entirnan heaven le anin kara in do na chu puang chuak tap mia mai chu heaven lo follow tu du ho chuan an lo hel ngang hle achan po mortal le immortal te chu heaven tuami an ni veka chu lo tuaya chuan tu po fang mirang tian lek an ni wangani chennan te ang lo takin du hau te chuan heaven lo zong an follow veka an fet po ti danglam tumnan nei hau lo ani angangin an pom deuh thlapani ti chuan ani pon heaven a follow zia ron soi chuak vekin nekina chuan wana khiani ruang chunga kala thudon ani aron ti chenna nero alo nui le huk heaven follow chu tha min do da lero a tha chi alo ti pain na power a release waka heaven a fear lo miau chuan nge a thu o ya tul kherna chan he hi ka fet ke ma kong than chuani ngun deuh khan lo enro aron ti sak du hau pola zambik lo heaven defy tu zong an moral tur thuron soi ve vatin a seven heavenly blade aron pang ve le ngal chuta seven blades following the heaven tin blade lian zet aron pang le chennan pon against the heaven dead demon blade lo ti ve magin avai pop chuarwal anin nor dun teka karlawa chennan blade chuan du hawa blade chu kat phel tapok mai a force po pui rem hle awan lama chuan atlang fuwa the heaven hau chun phu ve ngotang du hau pon hliam na tak alo tuar ve renga chennan chu demon blade in anun na drain lo chumak ati hle chennan pon seven blade thrathiam tu chawin chutiang an ti thei tu chu lo hril le saka kawan nei wang leka ilo ngai deuh ti na mi aron ti khum le mak mai du hau bok chuan engtianga chu tiang thiam thei bi nge ni alo zot le chennan ve thong chuan in chung koin in thiam thei lo chani hredua mi a chan chu jon kong hi kan bloodline ta tur bi ka siam ani wangani a man chuin bang thei nge ya ma se engtika ma in master thei don chuang lo a chan chu ke ni hi a main kan ni tlat chuan dang ni du chung ko ho hi thingkung zung nei lawang in ni eng tiang pon be na samau line ta na siam ni lo na chu master ngai na om lo arun tinon le sak chuta a top na na power aron som khom le vaka avai ngal thuai mai du hawa tan lo dan ngai na om lo alawin do topa ma se tuwe mo hian chenna na blade alo dang ve chat dang ne lo ma se tumber du hau churon chan man tho chu pa po lo lang ani chu se khlui to tak pakhat luan jan se kami li chang fenga lo ni